Ka thawnthu chhiar te hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a, thawnthu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah zel ka tum ang. Kum tluangin aw, a ziaktu Zochhumpui pa. Cook ho chuan thil an han seng hawi a, Rina chuan puih an tum a, mahse Linda chuan, Puih ve a ngai lo, ti rawh, room ah i chho ang, guitar khai kawl a ni lawm ni, i zai ang hmiang, a ti a. Tichuan Linda leh Rina chu room ah chuan an chho ta a, Linda chuan, Rina, i hlim em? a han ti a, Rina chuan, E, Linda, hlim e a, a nuam hle mai. Vicky nen pawh kan inkawm a, a rilru pawh a pui hle in ka hria. Lehkha thiam a nih bakah an hausa bawk a, mi tha tak a nih ka ring, a han ti a. Linda chuan, Rina, Vicky-a chanchin sawi turin i room ah kan kal lo. Nichin khan ka hmangaih che ka tih kha ka ti mai mai lo a nia. Lockup-a i awm laia jacket ṭet hrep hrup i hak lai te, pyjama chhing lang mai i hak lai aṭang tawh khan ka hmangaih che a ni. I bula awm hi nuam ka tiin ka hlim thin a, mahse nangin Jenny min ngaihzawn san a, kha vang khan ka rilru na a, ka thin pawh a chhiat phah a ni. Tumah hi ka la ngaizawngin ka la hmangaih ngai lo. Nang hi a pakhatna i ni a, a tawpna i ni bawk ang. True love lasts forever tih hi a dik nge dik lo chu kan la hre zel ang chu. Mahse nang chuan engah mah min ngai lo maithei a, kan hausak avang hian hmangaihna nei lovah min ngai a ni maithei. Mahse i ringsual viau ang, a han ti sak a. Rina mitah chuan a en kal mai a, a mitmeng chu a mawiin a zahawm kher mai. Rina pawh chuan Linda chu han en ve a, mit khap miah lovin rei fe an han in in ve ve a, an la rual a, an han in en leh a, an rilru chu an inhmu dun hle mai. Rina chuan, Linda, hmangaihna awmzia hi i hre pha meuh a maw? Kei leh nang hi kan inkar a zau zia hi i hria em? Cheng sangkhat hlawh chhuak tur hian keini chuan thla khat dawn lai lei laiin a maw? Kan thawh a ngaih laiin nangni chuan chiang sang thum chu awl tein zan khatah in hmang mai a, in inchhung dinhmun leh sum leh pai dinhmun a ti buai pha lo a ni. Nangni anga lian leh hausa chu ni ila, Linda, nang lo chu khawvelah hian ka duh tur leh neih ngei tuma tha ka thawhna tur nula tumah ka la hmu lo. Mahse Linda, ka phu lo che ni. Chuvangin ka rilru ti hrawm turin hmangaihna thu hi ka hnenah sawi tawh suh. Thil theih lo a ni. Zai ang i ti a ni lawm ni kha, i zai ang hmiang. Kan Mizo hnam hla kan sa dawn em ni ang? I ngaithla duh em? a han ti a. Linda chu a ngawi ran mai a, Engvangin nge Rina, ka hmangaih theih lovang che. I lo ret thei nih pawhin keini kan hausa lo inneih pawh ni ila, in ram, Zoram i tih fo ah pawh awm ila, ka pa hian kei, Linda, a fanu neih chhun hi min thlauh thlain rethei taka ka awm a phal dawn em ni? a han ti ha mai a. Rina chuan sawi dik a ti ang reng hle mai a, mahse Linda kum sawmfa kuah vel lek hian a rilru pawh a la thlak thei ang tih te a ngaihtuah a. Rina chuan, Linda, tunah BA second year kan zir chauh a, kan pass hunah kan la sawi dawn nia, tunah kum sawmfa kua vel er awrh i la ni chauh a, i la hrethiam mai ang, nichin lawk khan chhuak rawh min ti a, tunah ka hmangaih che i ti leh a, hetiang vel mai mai hi thil awm dan a ni a, Nakin hunin a la hril mai dawn alawm, a han ti a. Linda chu tap ta a, Rina, chhuak rawh ka tih kha ka ti tak tak lo a ni. Jenny-in ngaizawng tlat che a ka hriat avangin ka thin a chhe zo tawh ka tih kha min la hrethiam lo lui dawn em ni? Han ngaihtuah teh, a han ti a. Rina chuan, Linda-i thusawi chu dik a ti hle bawk si a. A nih Linda, i sawi chu ka awiin ka pawm e. A nih hla kan sa nge aw, a ti a. Mizo hla, Bahsamsei hniangi Vulmawi hmeltha Laitualmawi tih hla a han sa ta a, Linda chuan a hla thluk vel a va mawi ve Rina, a hla thuamzia min lo hrilh teh a lo ti a. Rina chuan sap tawngin a hla thuamzia chu han hrilhfiah a, a hrilhfiah hnu chuan chu nula samsei hnep hnawp duhawm tak mai chu nangmah hi i ni a han ti chu Linda chu lawm kher mai, a nui her her a, Rina chu a rawn kuah a, Rina kei pawhin kum tluang atan ka pasal atan ka thlang ber che a han ti ve a. Linda sen hman rim chu a tui em em mai a, a sam chuan Rina biang te chu a hawlh za nek nek a, zawi sapin Rina Mizo hla sa leh rawh a han ti a, Rina chuan sul ang min tum lo, Mami ka hai lo che, tlei dang pawh remchang puan ang zawn zawn mah la, lem ang an lo der ang che, i lungdam nan par thing ang ka tan vul leh rawh aw tih hla kha uluk deuhin a han sa a, thla Fam dairel pawh va chang ila, nghilh loh pal, nghilh loh par val rianga hma hma ngeiah hian aw, Par thing ang ka tan vul leh rawh aw tih lai phei chu uar tak leh uluk zetin a han sa a. A han sak zawh chuan Linda chuan Rina chu a khabe hnuai lam atangin nui ver ver chungin a rawn en chho va, Rina, i zai tha hle mai, a awmzia min han hrilhfiah leh teh, a ti a. Rina chuan a hla thu awmzia chu sap tawng chuan a han hrilhfiah leh a, Thlafam dairial pawh va chang ila tih lai chang phei chu chiang tak leh uluk takin a hrilh a. Chutah zet zawng Linda chuan, Rina, i lo thi hmasa a nih pawhin i tan ka par reng ang, ka hmangaih tawh vek vek chuan chu hmangaihna chuan chatuan a daih dawn a ni, a han ti a. Rina chuan Linda chu a han en a, Linda, la naupang te mai, kum sawmpakua vel er awrh tur si. Mahse rilru puitling em em a thu a han sawi thei mai te leh a hmel naupang tak leh tha em em mai te chu a han en thin. Linda lah chuan Rina chu chiang em em maiin a lo en kal mai a, a mitmeng lah chu a mawiin a zahawm em em mai a, a mithmul dum raih mai te leh a hmui sen hlar mai nalh tak te, a hnar ngul sang rat mai te chu Rina chuan a han en a, Linda chu mi ti mai mai lo a ni tih chu hai rual a ni lo. A hmelthatna chuan a rilru that zia pawh a ti lang chiang hlein a hre nghe nghe a. Rina chuan, Linda, kei pawhin ka duhin ka hmangaih che a ni. Mahse, kan inkar hi a zau lutuk deuh a ni, rethei leh hausa inkar hi a zau em a ni, a han ti leh a. Chutia a han sawi chuan Linda chuan Rina chu a kuah nghet sauh sauh a. Rina, rethei leh hausa tih lam chu sawi tawh lovang. Hmangaihna in rethei leh hausa thliar lo, a ti a. Rina chuan, Linda, Bawihtei mu tawh ang hmiang, i room ah va kal tawh rawh, zan dangah kan la titi leh dawn nia, a han ti a. Linda chu thu awih takin a tho va, A nih mu tawh ang hmiang, Rina mang tha aw, a han ti a. Rina chuan, Awle Linda, nang pawh mang tha le, tui takin va mu rawh, a ti ve a. Linda chu room lamah a phei ve ta a. Hemi zan atang hian Linda leh Rina chu an inngaina tan ta em em mai a, inhmu lova rei awm pawh har an lo ti tan ta a. Linda lah tun hma zawng aiin a hlim a. Nikhat chu Rina chuan a lung in tan lai te a ngaihtuah chhuak a. A bula mu ve thin Prakash-a kha a hre chhuak ta a, jail-ah a la tang ang nge, a case te kha fel tawh in a hna te a hna ngai kha a zawm leh tawh ang tih te han ngaihtuah a, a lo theihnghilh thei mai chu a inthiam lo hle mai a. Telephone directory-ah Account and Treasuries-a an director phone number a han zawng vat a, a number a hmuh chuan director number chu a han dial a, aw chuan tunge ka biak a? a rawn ti a, a rawn chhangtu aw chu Prakash-a aw a ni lo tih Rina'n A hriat chuan, Ka pu, hmanah Cashier Prakash kha a hna a zawm leh tawh nge lungin a la awm? A case a fel tawh em? Tunge ka biak lai hi? tiin a han zawt nghal bawk a. A biak pa chuan, Director ka nia, tin Prakash-a case chu a la fel lova lungin a la awm, a rawn ti a. Rina chuan a phone ken lai chu dah tau chawrh mai a. Rina chuan Linda room chu a va pan a, Linda chuan nui chungin, Rina, lo lut rawh, a lo ti a. Rina hmel serious tak a han hmuh chuan thil fel lo awmin a hria a, Enge ni ta a Rina? tiin a zawt vat a. Rina chuan a jail tan lai chanchin zawng zawng leh Prakash nen an inkawm ngei dan leh a tan a tan chhan te chu Linda chu a hrilh ta vek a, jail a va kalpui turin a sawm nghal bawk a. Linda chuan a sana han en a, dar 11 vel a ni a, ka han insiam ange a ti a. A pawnfen dum khup thleng tarh mai chu a feng a, a pheikhawk ke artui sang nen chuan a han duang zaih mai a. A mit chu a chei a, a hmui chu lipstick a han hnawih leh a, pawisa tam tawk a ak chhuak bawk a, tichuan Linda car chuan jail lam chu an pan dawn ta a. Linda chuan a car chu a khalh par par a, kawngah eitur tui tak tak an lei phei a, wheels bawm khat an lei tel bawk a. Jail an va thlen chuan jailer chu an va hmu hmasa a, Linda chuan, Miss Linda ka ni a, ka Ka pa chu Raja Babu ni, a han ti chu jailer pawh a ding zawk mai a. Miss Linda, enge ka tihsak theng che u? a lo ti chul a. Linda chuan, Mister Prakash, cashier kha kan hmu thei angem? Hei, eitur te kan rawn ken a, a han ti a. Jailer chuan, E, thei e a, a lo ti a. Jail warder pakhat chu Prakash-a cashier chu office-a rawn hruai vat turin a han hrilh a. Rei vak lovah chuan Prakash chu a lo lang ta a. Prakash chu a lo cher viau tawh mai a, Linda a rawn hmuh chuan a phawk deuh va, mahse Rina a rawn hmuh chuan a hlim khawp mai a, Hei Mister Rina i dam maw? a rawn ti chul a, Rina chuan, E Prakash, nang i dam zawk maw? Hei ka thian hi Linda a nia, Raja Babu fanu nih hi, tiin a han inhmelhriat tir a. Prakash chu a meng phawk nasa mai a, E a ni maw? Kha eitur min rawn ken em ni? a han ti zawm nghal a, Linda leh Rina te chuan eitur tui tak tak an rawn ken chu an han pe a, Jailer hmuh lai chuan Prakash chuan a ei hmawk hmawk mai a, Will cigarette pawh Rina chuan a han pe a, chu erawh chu Jailer chuan a hmu lo der ta a. inkan hun te a lo tawp chuan Prakash chu an hruai kir leh ta a. A kal tur chu Rina chuan, Prakash, jail-ah i awm rei tawh lovang, a han ti zui a. Prakash chu a lawm hle mai a. Linda chuan jailer hnenah chuan, Jailer, kan lawm hle mai. In mamawhna te i neih chuan min rawn pan hreh suh ang che. Min puihna pawh hi ka pa ka hrilh ang, kan lawm e, a ti a. Jailer chu a lawm hle a, Mi hausa an ni a, mamawh nikhuaah chuan la pan chi ni, a ti rilru nauh nauh a. Jail atanga an chhuah hnu chuan Linda leh Rina te chu Magistrate hnen lamah an kal leh a. Magistrate chu an va hmu a, Linda chuan a pa chu Raja Babu a ni tih an sawi chuan Prakash-a bail chu chawp leh chilhin a phalsak nghal a. Lehkha pawh jail lamah a ni la laiin a phei nghal a. Tlai dar nga chuan Prakash pawh jail atangin chhuah a lo ni ta a. A bail tu pawh Raja Babu fanu Linda nula hmeltha tak kha a ni tih an hriat phei chuan a lawm leh zual a. Rina nen khan an inkawm ngeih hle a, hle anga Rina'n pui turin a sawm a nih a ring nghal mai a. In an thlen chuan Linda chuan a pa hnenah chuan Prakash-a chanchin zawng zawng leh dik lo taka jail-a an dah dan te chu a han hrilh ta vek a. A pa chu Prakash-a pui Prakash-a pui turin a sawm a. Chu lovah Jailer-in Prakash-a kan a lo phal dan te a hrilh nghal a, lawmthu te pawh sawi turin a hrilh a. Raja Babu chu a nui huk huk a, Ka fanu, ngil neihna hi khawi atanga i zir nge ni le? Ka lawm hle mai. Mi tanpui ngaite puih hi chung lam atangin malsawmna lo kal thin asin. Khawnge jailer chu lawmthu kan hrilh ang chu? a ti a, telephone chu a dial ta nghal a. Phone an rawn an rawn chhan chuan Raja Babu chuan, Hello jailer, vawiinah ka fanu te i lo ti tha hle a, ka lawm hle asin. Mamawhna te min neih chuan min rawn pan ve dawn nia a han ti chu jailer chu a lawm hle a ni. Tin, Prakash-a hnathawh leh a thawhna hmun te chu a nawt vek bawk a, engtin chiah nge Linda pa hian pa hian a tih chu Rina chuan Rina leh Linda hian an hre lo. Mahse, thla thum hnu chuan Prakash chuan a hna a zawm leh mai bakah a lung in tan chhunga mi zawng zawng a hlawh pawh a la leh vek a ni. Hun leh kum te a lo ral zel a, Linda leh Rina te pawhin BA second year an lo pass ve tawh a, BA final an lo zir tan ta a, an tang dun sauh sauh hle a, tha taka pass ve ve an tum a ni. An inkawm ngeiin an inlungrual em em a, a pa pawhin, Linda baby, Rina lo hi midang thian i nei thei ang em? a ti a, nui huk huk thin a. Linda chuan, Daddy, midang midang ah, midang midang thian ka duh lo, Rina nen kan hlim dun tawk a ti hmiah mai thin a ni. Zankhat chu Linda chuan, Rina hawh, zanin chu i leng chhuak ve teh ang a ti a. Rina chuan, Khawiah maw? tiin a lo zawt a. Linda chuan, Tringkasai, Tringkasai kal ang. Kan duh leh kan lam ve anga, duh leh kan lam lo vang a, kan leng chhuak khat tawh em mai, a ti a. Rina chuan a hnial liam lo va, Mahse i pa va dil phawt rawh, a lo ti a. Linda-in a pa va dil chuan a lo phal a, hlim takin Tringkas lam pan chuan an chhuak dun ta a. Tringkas an va thlen chuan zan dar kuah vel a ni tawh a, an va luh chuan mi an la awm hmar mai a. Rina te chuan dawhkan kil khat chu an va kil ve a, eitur te leh thumbs up tih ang reng an han lam ve a, Anglo nula nin awm tak hmeltha zet mai hian sap hla hi muang raih maiin a lo sa a, a hnung lamah drummer ho leh guitar pu hovin an lo awi bawk a, sap te, negro ho te pawh an lo awm ve nual a, a inkawp te tein an lam hlawm a, Linda chuan, Tirawh Rina, i han lam dun ve reng reng teh ang, slow chuan i lam thiam ve a ni lawm ni? Ni chungin a han ti a, Rina chuan, Vawikhat chauh asin ka la lam, Jenny min zirtir vek kha a nia, a thiam pawh ka thiam tawh lovang a han ti a. Linda chuan, Ka zirtir ang che tikhan min kuah la. Aw, tikhan, tikhan a han ti a, an lam dun ve ta a. A tir chuan Rina chuan a ti thei ve fu a. Mahse, a step a ti sual palh a, Linda keh chu na fein an rap palh ta a le. Linda pheikhawk ker tui sang ve lam chu a thlawn ta hlawk mai a, lam thei ta hek lo, an thu ta a. Linda chu a nuih a za ang reng khawp mai a. Rina, Kung Fu lam i hnehsawh ang hian lam lam chu hnehsawh ve la, Vela chu i zei awm mange a ti a, an nui dun hawk hawk mai a. Linda chuan, Rina, ka ke ar, ka pheikhawk ke artui tha lam hi han kuai bal law law teh. Chuti lo chu kan ke bai kal mai dawn alawm nui chungin a han ti a. Rina chuan a han kuai bal hlawk mai a. Linda chuan a han bun ve leh a, an kal chhin a. E Rina, a dik chiah alawm. Ti rawh, lam leh tawh ang. Slow na nana hi chu ka thiam tir ang che. Tihpui ni khuaiin a tang, a tangkai ve ania a ti a. An han lam dun leh ta a. Zan dar 11 a han rik meuh chuan Rina pawhin a lo thiam ve ta viau a, tichuan hawn zai an rel ve ta a, an titi phei barh barh a, Linda-i te in an thlen phei an thleng phei leh ta a, an han inmang tha te te a, an room ve ve a an lut ta a. Ni leh thla te lo ral zel a, BA final exam pawh a lo hun ta. Rina leh Rinda, Linda te pawhin an exam naah an ti tha dun hle a. Result a lo chhuah chuan distinction ah an pass ve ve a, an lawm dun hle mai a. Linda chuan, Rina, kan pass lawm nan naktuk chu hotel lianah chaw ei ang aw, a han ti a. Rina chuan, A expensive em mai a, a lo ti a. Linda chuan, Aw Rina, chaw a ngai dawn hleinem, swimming pool ah te kan cheng dawn nia, towel leh inthlakna keng nghal ang che, a ti sauh sauh a. Hemi zan hian thla a eng nuam bawk a, veranda ah thuin Rina leh Linda chu guitar nen an zai dun a, When my dream boat comes home tih te leh country song eng eng emaw te an sa a, an hlim dun hle mai a. Linda chuan, Khaile Rina, i Mizo hla han sa leh teh, i sak zuah i hrilhfiah leh dawn nia, a han ti a. Rina chu kuah pahin a hnungah a rawn bei chial a. Rina chuan Chhaktiang kawl rawn zungzamah te khian tih hla chu a han sa a, a guitar chu a tang at maiin a guitar chu tang at maiin a perh bawk a. A hla thluk chu Linda chuan mawi a ti em em mai a, E Rina, i hla sak thluk chu a va mawi kher ve, a hla thu awmzia han hrilhfiah teh le, a han ti a. Ngun fein Rina chu a han en a, zan thleng chuan Linda hmel chu a eng pawp hak mai a, a sam te chu a lang tle siau a, a hmel duhawm tak mai pawh a lang chiang kher mai. Rina chuan a hla thu awmzia ber chu tlangvalin a bialnu kha rinawm taka awm turin a duh a, tin a hmangaihna chu vawng zel turin leh a rinawm loh chuan an inneiin in khatah an awm dun thei lovang tih te, hmangaihna chu a dam chhan ber a nih zia te leh rinawmna an inkarah a pawimawh zia a bialnu hnenah a hrilhna a ni ber mai tiin Linda chu a hla thu awmzia a han hrilh a. Linda chuan, E a ni maw? Rina a dik ngawt mai. Rinawm taka awm tawn loh chuan run hmuna len dun theih loh reng reng a ni. Ni e, rinawm takin awm dun zel ang aw. Ka pa pawh ka hrilh ang a, kan inneih chu a phal em em ang. Ka hlimna hi a duh ber pakhat a ni fo tih hria la, helam Calcutta awm awm i tih loh pawhin in ram Mizoramah kan awm mai ang a, ka pa hnenah pawisa te pawh kan dil ang a, mak duai ngai emaw ruk emaw chuan business te nau deuh te pawh kan din dun ve thei ang. Tin i duh chuan Calcutta ah kan awm thei tho bawk ang, in lah kan ngah a, Bombay a awm i duh pawhin ka ute pahnih an awm a, anni pawhin in an nei tam a, khawiah mah rethei lutukin kan awm bik lovang. Chu lovah lo rethei pawh ni ila, kan inhmangaih tlat chuan enge pawi, kei chuan nang nen chuan khawi hmuna awm pawh ka huam asin, a han ti a. Rina chuan, Linda kei pawhin i huam ang chu ka huam ve tho alawm, mahse i pa ten kei ang minaran hi chu inneih pawh an phal lovang tih hriat sa a nia. Tin, kei Kristian ka ni a, nang Hindu i ni a, chuvang ringawt pawh chuan i pa ten min nen phal lovang, a han ti a. Linda chuan, Rina, Kristian hi enge a thatna? Kan sakhua nen danglam vak em ni? I Bible te kha i chhiar fo in i tawng i tawngtai fo bawk a, enge a thatna leh a hlawkna min han hrilh teh, a han ti a. Rina chuan Linda chu Pathian thu a hriat ang ang te a han hrilh a, Pathian chu lei leh van siamtu nih zia te, Adama leh Evi an tluk dan te leh min tlan tura Lal Isua lei a lo kal thu te, Kraws-a a thih dan te leh kan tan a tuar zia te a han hrilh a. Linda chuan ngun takin a lo ngaithla a, a tawpah chuan Linda chuan, Rina, chu khawvelah inhmangaihin awm dun mah ila, vanram i tihah chuan kei chu ka kal ve thei dawn lo tihna a ni maw? Kristian ka nih loh chuan, tiin a han zawt a. Rina chuan, Kan Bible sawi dan chu a ni miau si alawm, tiin a chhang a. Linda chu ngawi vang vang a, Rina, Bible chu English a ziak a awm em? tiin a han zawt leh a. Rina chuan, Awm e, ngawi rawh ka leng a, ka present dawn che nia, a han ti a. Linda chuan, A va lawmawm dawn ve, nang i birthday kha January ni 10 maw kha? a han ti a. Rina chuan, Aw ni e, January ni 10, a han ti let ve a. Linda chuan, Rina, thu dang daih, naktuk kan pass lawm thu kha i la hria maw? Swimming pool ah te kan chen dawn kha, inthlakna keng ang che. A nih ka va mu tawh ange mang tha aw tih pahin Rina biangah chuan dim tein a han fawp a, a room lam chu pan ta a. Rina pawh chuan nang pawh Linda mang tha le a han ti zui ve a. Zingkhua lo var chuan Rina chuan karate a practice leh a, invawrh vir bag khi karate chop tih ang reng te an ti kual zauh zauh a. Chutah Linda pangpar tui a pek zawh chuan motor te chu a sil fai leh ta vek a, inchhung pawh a nawt fai leh tan ta a. Linda lo thawh ve meuh chuan room dam fe a lo ti fai hman tawh a ni. Breakfast ei kham chuan Linda pa Linda pa room a han ti fai leh a, chutah room dang dang a han ti fai leh a, dar 11 vel chuan hna pawh a zo vek tawh a, a han inbual fai a, kawr fai a han inbel a. Linda pawh a rawn inpeih at tawh a, jean kekawr leh t-shirt a ha zaih mai a, tarmit dum pawl a vuah a, a sam chu scarf mawi deuh maiin a han suih bawk a, Rina, insiam ve zung zung rawh tiin a rawn tur a. Rina a han inpeih hnu chuan Linda car var nalh takah chuan an lut ta a. Linda chuan a car chu khalh zar zar a, Rina chuan, Khawiah nge kan kal dawn Linda? tiin a han zawt a. Linda chuan, Hotel Taj Bengal ah tiin a chhang a. Rina chuan, Five Star Hotel, Alipur Zoo ep ami ah khan maw? tiin a han zawt a. A phawk deuh va, Five Star Hotel chinah hi chuan vawi khat chaw ei man pawh an ei leh in a zirin Mi pahnih tan chuan Sangli emaw Sanga emaw a sen theih mai sia a ti rilru a. Linda chu a car khalhah chuan a inconcentrate hle a ni tih a ngawih ran danah chuan hriat mai a. Rina zawhna pawh chu a rawn chhang lawk lo va, a hnu deuhah chuan, Aw Rina, Alipur Zoo opposite a mi Hotel Taj Bengal ah khan kan kal ang a rawn ti a. Rei fe an tlan hnu chuan Hotel Taj Bengal chu an thleng ta a. Rina chuan an inthlakna tur te chu airbag a akin Linda car park fel lai chu a lo nghak a. A park fel hnu chuan Rina chuan ti rawh lei lut ang a han ti a, Rina nen chuan Hotel Taj Bengal ah chuan a inzui lut ta a. A chhung chu lo pui ngang mai a, counter bulah chuan sap nula leh tlangval an lo thu dun a, squash eng pap mai hi an lo in dun a. Hotel manager in Rina, Linda leh Rina te lo lut a rawn hmuh chuan, Ehe Linda, baby, dam maw? Inhmuh a va khat ve, congratulations on your success tiin a chibei a rawn buk a. I pa in BA pawh distinction a i pass thu min rawn hrilh a, tin in ina tlangval pawhin chutiang bawkin a pass tih thu te pawh a sawi bawk a, a lo ti chul a. Linda chuan, Uncle, chu chu hei ka thianpa hi lawm, a hming chu Rina a ni, a han ti a. Manager chuan, E ni maw, khawnge inchibei ve teh ang, a ti a, Rina nen chuan an han inchibei ve leh a. Linda chuan, Uncle, Kan pass lawm nan hetah lunch kan ei dawn a, mahse swimming pool ah kan kal hmasa phawt ang a han ti a. Hotel manager Linda uncle chuan, E ni e a, Linda baby, in thu thu le a ti chul a. Hetia an inbe lai hi an bula sap nula leh tlangval lo thu te chuan an lo hmu duh khawp mai a. Sap tlangval mitah chuan Linda chu sawisel bawkin a nalh a, a inkhai thli nalhin a hmel a tha si, a mitmeng chu a mawiin a nalh a lo ti em em mai a. Sap nula ve thung lah chuan Ṭinna hmelṭhat zia leh a pa hmel zia te, a infit hmel zia te leh a dar pharh hah mai te, a awm len dan te, a kut bawr leh ban bawm te chu a lo thlir ngawih ngawih mai a. Thahrui a neiin a chak a ni tih hi a hriat hluah hluah mai a. Rina chu no fein a han melh a, Linda chuan, A ni uncle, kan va intiharh ang e, hawh Rina tiin Rina banah chuan a rawn dawm a, insi relin swimming pool lam chu an pan dun ta a. Swimming pool an va thlen chuan sap nula leh tlangval bakah Negro ho te leh vai milian fa tih hriat tak tak nula leh tlangval te chu swimming dress nen an lo awm a, Linda leh Rina kut insuih rial a lo kal an lo hmuh chuan an lo en duh viau mai a, sap nula ho chuan a bikin Rina chu an hmu duh zual a. Linda chuan, Rina khawi maw? Ka swimming dress chu ka lo ha ang e, nang pawh saw saw mipa inthlakna hmun a nia, va inthlak la, i bag pawh sawtah sawn dah mai la, tui chen zuah i dress dang chu i inbel mai dawn nia, a ti a. Ama swimming suit leh a kawr inthlahna tur te chu a pawm phei ta a, Rina pawh mipa inthlahna an tihah chuan a va lut ve ta a, a han inphelh a, tui chen kekawr te nen chuan a awm a, a thawmhnaw dang te a dah that pah chuan darthlalangah chuan a thla va hmu a, a han in en chiang a, a ka pian chu lo nalh fu reng a nih hi, heti em hian ka taksa hi a lo sekin a lo chak hmel ang tih ka lo hre hleinem a ti rilru ve hial a, a malpui te chu a sek ṭulh mai a, a dar lah a pharh thain a awm leh hnute bawr vel te chu sekin a kawh deuh ṭulh mai a. Rina leh Linda chu swimming pool ah chuan an cheng dun ta a, a nuam an ti viau mai a. Linda chuan tui a lo thiam viau mai a, Rina nen chuan an han inhleuh chak siak vel a. A hnu chuan swimming pool ko tlangah chuan an thu dun leh a, Rina chuan a naupan lai te, a pa hova lau lui leh lau lui in tlawng a zuk finna vela tui chen an zir lai te a han hre chhuak leh a. A pa in, Rina, tuia kan i duh chuan ṭang ṭo lo la, ransa ke pali nei ang kal angin dam thlapin han kal la, a tirah i lu chein pil mah se i kang nghal mai ang, chutiang chuan ti ve la tui chen chu i thiam mai dawn alawm a tih lai te leh awltea tui chen a thiam dan te a han hre chhuak a, a lo tlangval pawh a an venga tui thiam pawla an sawi a lo nih dan te, fur tui len lai pawha tlawng luia hleuh kai dan te a hre chhuak uai uai a. Fur tui len lai pawh tlawng lui a hleuh kai dan te a hre chhuak uai uai a. Swimming pool te hi chu a dam thlap a tui pawh nemin tlawng lui lian te ang zawngin a khauh ve lo nih hi tih te a ngaihtuah a. Linda chuan Rina Rina kutah a rawn khawih a, Rina, eng nge ngaihtuah vang vang a? In ram lampang te i ngaihtuah em ni? a rawn ti a. Rina chu a nui mai a. Linda kut chu a han en a, a kut te chu a mawiin a kut zawng tang te chu a mum a mum zum sang sang mai a. A mai map hlawm a, a mal te pawh chu han en zel a, hmulthi buangin a khuh thap mai a, a mal mum ah a mum nalh em em a, sazuk la rama mi hi a teh khin ber a, Linda pian zawng a nalhin a lo nalh a nih hi, a lian tur lai lai hi a lian tap mai a, a ti rilru a. Linda chuan, Rina vawikhat cheng leh ila, lunch kan ei tawh dawn nia a han ti a. Tichuan tuiah chuan an cheng dun leh par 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 a, engemaw chen an chen dun hnu chuan an chhuak ta a. Inthlakna lamah chuan an kal dun ve ve a, Rina pawh a inthlak zawh hnu chuan suit a rawn ha chhuak a, necktie nen a rawn induang zaih mai a. Linda pawhin a pawnfen a khup chin rawn fengin pheikhawk artui sang a rawn bun a, hotel lam an rawn lut leh chu sap nula leh tlangval ho chuan an lo thlir zui vawng vawng mai a, an inhmeh dun kher mai. Hotel chhung an luh chuan Linda uncle chuan, E Linda baby, in duh tawk em ni? Lunch chu kan siam tir ange aw, khawiah nge in ei ang? a lo ti a. Linda chuan, Uncle, third floor a veranda ah khan khawthlir vel pahin kan ei ang chu tih pahin Rina hnenah chuan, Ti rawh le Rina, lift in i kal ang a ti a. Lift a an luh hnu chuan lift kawngkhar chu a inkhar ta a, Linda chuan a han hmet khep a, an duk chho ta zer zer a. Lift a din hnu chuan kawngkhar a rawn inhawng a, an chhuak ta a. Chhawng thumna pawh a lo nuam hle mai a, veranda balcony ah chuan dawhkan leh chair a lo inhung a, Rina leh Linda te chu an va thu ta a. Rina chuan, Linda, he hotel hi a lo ropui hle, a lo ropui hi le, room engzat tak awm ang maw? a han ti a. Linda chuan, Room hi zahnih chuang a awm a, single room hi zan khatah a tlawm ber chu sangthum vel emaw a ni a, double room hi zan khat riah manah sangli zanga atanga sangkua vel te a ni a, a han ti a. Rina chuan, E khai, mi hausa tan lo chuan a thlen chi loh chu le, a han ti a, Linda chu a nui mai a. Hotel hnathawk pakhat, a var suit a inthuamin intur vawt, cold drink, a rawn dah phawt a. Rina ten an inlai chuan eitur chi hrang hrang an rawn chhawp tan ta a, an eitur rawn chhawpah chuan lehkha them a rawn tel a, Linda chuan a han chhiar a, Linda baby, your favourite dishes, uncle tih hi a lo ni a. Linda chu a nui var var a, an thil rawn chhawp ah chuan ar pum kan kan te, arsa tui hang te, sangha te leh thlai tui tak tak te, salad te chu a vumin a rawn vum hlawk mai a. Linda chuan, Rina, kan pahniha pass hlawm lai a ni bawk a, ei teuh ang aw, a han ti a. An ei tan ta, engkim mai hi a tui em em vek maiin Rina chuan a hria a. Puar takin an ei ta a. An ei kham hnu chuan an han thu muang vang vang a, haw zai an rel ta a. Rina leh Linda chu titi pahin step ah muang changin an chhuk dun ta a. Linda chuan, Uncle kan kal mai nge kan lawm e, a han ti a. Ani pawh chuan, Linda baby, in puar maw? Duh hun hunah lo kal leh rawh aw, a rawn ti zui a. Linda chuan nuih sak pah chuan a uncle hneh chuan, Uncle bye, a ti a. Linda uncle chuan, Linda baby, bye bye, a rawn ti ve a. Pawn an chhuah an han chhuah chuan Linda chuan, Rina, Alipur zu hi i fan i duh em? a han ti a. Mahse Rina chuan, Duh lem lo ve, i hawng phei zawk ang hmiang, a lo ti a. Tichuan an in lam panin an hawng phei ta a.